zanin a hian lalpa faka ding tlak lo emo lalpa faka lam tlak lo ni in sia ban phar tlak lo ni in sia kanom mai thei chu wanga team te kan thian te an min sha chiang tu te kan bulan oma wanga team te kanom mai thei ke ni po hi ke ngei po hi pathian fak tur hian ka thin lung khak se kha chiang ani ma se ngai tu la Israel nam lu lul pathian ina thil mak tam takati saknu po alung ti oi lo tu le phat san reng tu te fakna po la li so chu cheng do ni chu wang chuan kan fakna hian la li suar on tel dua thei to phin kan ban pharanga kan zayanga a tul chuan kan thinganga tim chuan in kan ti don ni o dấu hiệu